A hmasain ka video lo thlir tu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiina kan en tur chu November thla tawp kar khat chhunga kan hun hman dan a ni a. Kan hun hman dan chi hrang hrang ka rawn dah dawn a, in zavaiin en nuam vek ule. A intro tur van hi kan nei mawi em em khawp a hemi tlai hianin ah hla zir turin kan kal dawn a chuan van kha a lo mawi em em a ti hianin ih a intro tan khan rawn dah phawt a ni. Sanghnih 23 khanin S_N_A choir ho khanin ah graduation day kan zai zawh khanin music video kan siam a chumi music video kan siam chu hei kan junior te kan sar hian a lo thlir pui mek a ah. Engtinge kan lo kan hun lo hman thin dan te kha maw ti han an lo thlir ve mek a ni. Hemi kar khat chhunga kan hun hman dan hi a tough em em a, college ah thil tih tur kan ngah bawk a, hetah ih graduation day tana inpuahchah kha a ngai nasa bawk sia maw, chu chu ah nakin zela la en atan tiin kan rawn dah tha leh thawr mai a ni. Heng ho hi kan junior te chiah a ni a, nikum lama rawn tel thar te SNA Choir kan tih hian Student Nursing Association Choir tihna a nih chu. Tichuanin heng ho hi nikuma lo lut thar te lo join thar te chiah an ni a, hei an fel em em a thawhpui an nuam a tikhan han ti tho ila chuanin hei thil sawi duh te nei ang ka ti engmah sawi tur khan lo nei leh em em si lo a kan rawn ti lang ve zuai zuai a nih hi. You don't have any words to say. No words. Yes. An sawi ang hianin ka channel Thank hi you so a much. lo la subscribe lo chuan min lo subscribe sak ve theuh dawn nia aw. Okay, do it. Bye. Tichuanin washroom atanga kan chhuk hnuah khanin youtube channel nei ami an tia aw ka tia an awih lo maw tir chuan a hnuah khanin ka sawi a. Chuan a in chuan kan lo subscribe ang che an tia hei subscriber pathum leuhin a pun belh ta a ni. Hemi tlaia kan hla zir hi kan han zir rei khawp a maw ih dar anga leh chuan ve atanga hla zir tur kha an tia chuan kan zar pawn lam atanga lo kal te kha traffic jam vel an tan vang khan dar sarih dawnah khan an rawn thleng a tichuanin chau em em khan dar 10 pakhat a ri tep tih ah khan kan bang ve thei chiah a nih chu kan chau ngawih mai a ni. Tichuanin hei a tuk a lo inher chhuah leh chuan dan ngai tein assignment bawk kan han buaipui leh a. Chutichuanin class banah dan ngai tein hla kan han zir leh a, ih kan thiannu zai zo chiah rawn pek a hei accident a kan han hawi rual thup a ni. Chutichuanin kan hla zir zo kha hei boruak in charge khan la awm nghal ta a nih chu hlim em em khan hostel lam pan khan kan kal ta a chu chu noodles kan chhum mai dawn nia kan tia chaw chu kan ei lo a noodles kan lo chhum ta a haw lamah khanin kan hlim em em mai a ni pi lo lam ang. Vawiin ve thung hi chu a tuk ni 24 kha graduation day a nih tawh vang khanin rehearsal kan nei dawn a, zing dar 11 atang khanin kan awm kim thap tawh. tawh a ni auditorium ah hian. Tichuanin graduate tur te ho nen khanin ti hian rehearsal kan nei anga an rawn luh lai kan zai hun tur te kan lo ahh an lo luh huna an lo luh hunah khanin eh kan zai dan tur te kha kan han en chhin dawn a ni minute engzat nge ngai ang tih te kha maw. A tuk ni 24 chu a lo inher chhuak ta a, tichuanin kar khat leh tlem a, hun chhunga kan hla zir zawng zawng chu ti hianin vawiin ni ah hianin kan han sa chhuak dawn a, ahh kan zai chu a tha ve reng mai eh in lo thlir zel dawn nia. An nu leh pa te ho pawh an lo kal khawm sap sap tawh a, tun atanga rei lo te ah program hi kan tan dawn a ni. Tichuanin hetia an thut khawm lai hianin eh screen ah hianin ahh tun kum march thla a college day kan hman dan an video vel an tar lang a, helai mipa naupang te hian hmuhnawm hi an ti khawp a. Shiwana Sharma, just tell them to recite with me, understanding the meaning of the words. I solemnly pledge myself before God. I solemnly pledge myself before God. And in the presence of this assembly. And in the presence of this assembly. To pass my life in pure. Toss their caps in the air to celebrate their big moment. Kan thiannu Lalvenpui, Ninga Thlasawm, 2025 Pathiannia i nu Pi Lalthanzamin hun lo tak ka ti dawn ro a pansan ta mai che hi keini i zirlaipuite chuan hriatthiam har kan tiin kan tawrhpui takzet che a ni tih lantir nan He thuziak hi kan hlan a che. Thlamuantu Pathian chuan inchhungkua thlamuanin awmpui zel che u rawh se. Inthenna lo thleng mah sela, a thutiam avang chuan beiseina in nakinah chuan vanah kan intawk ang. Khushis Mizo thalai te ina tuna vini lo chhuak se.